CMS Holidays Turkey Greece Tour CMS Holidays to ani puibo ruak tomlayin Turkey le Greece Tour website kan tume Turkey Group Toura itlo tor khwate Istanbul, Çanakkale, İzmir, Efesi, Pamukkale, Cappadocia le adangdangte Turkey Toura hian Christian masate mun poimo taktakte tirko pole lo chetla to na mun le thupuana kan hu Asia Rama Ocean Pasari Efesi te Smyrna te Pergamos te Thuatira te Sardis te Philadelphia te Laodicea khumun luite tlo ani anga Christian minglam masak na ber Antioche khwale Cappadocia te tlo ani bokang Greece ram Greece lo tel dutan Athens ko puipo tlo thei ani bokang seat atam lova booking ti ran anga ye booking ti na mun CMS Holidays government approved tour operator Mission Veng Sikul Puikon mobile number 9436353101 8794631467 hmangaihna hi chu amak thawt ani achang tu nu me po soitu shilawin na omta khi chuta zeitak chuan achang tu pangi mei chuan a hmuya aron fop zuya anin kwa zuita vongvonga an hun ton chu hlim om viau ni turani sarai mu hi lai po anui ver rang mai college kal tura chwa lai tak chuan selama po chu ama ron lam tur chuan lo tlan ve meka kong laka chuan selama chu offer nu chuan pian cham lom puina aron hlan mola sarai chuan abial pa pian chamani tia shat vele selama chu phawin enga tinge pian chamani ti min shil lo atia selama la chuan ngai poimo lo ti shat takhian a hol tuk nimina kan pangin kan lom to kha alo ti som eta sarai chu ain thiam lo viawa abial pa ne na chuan nakina par ka milong mok ro o tia cha in par kan thlen chuan sarai chuan ke ka lo pia bati chu chem hlum tirin du thu tia sam tira anin endun ngoi dana anin du ve hle ti sha the anan info le vong nu chuan silama chuan ka du thu sam ka tong ta chelo mati a ale lama bisiki po chuan selamatan e tur tu hnai tak lo ba sai ve in apualin party alo hwai hot meka chulai muna selama alo thlen chuan screen lian taka hian atet lai video chu lo in play a video wa anu lo lama mu chuan anu ka ulta a heng thil zong te hi apa malak na bua sai vek ni in selama po apa chunga alom ve hle ni ang apa chu akwa ta chota lom thu shil luam nge bisikela chuan chu hun tha lo hun tangkai tum ni om tak chuan selama chu aron kwa vela abeng bula kher chuan happy birthday ati ve sapa ma se chu ti lai tak chuan sarai chu in chung lama tang chuan ron chuka korfal dum ha in mi te chuan mu nom an ti hle ani ang alaman lo hoi deuh thupa selama chuan vapan hnai vatin mi zong hwa chuan abianga ava fop deuh sak achung te hena chuan sarai chu me sha tirin anni po chuan an lo welcome chale mase anjinga chuan lompui ve thei hau lo mi pakhata om chu anushon kha ani anushon hi naw pai mek ni in adul po alian ve to hle a apasal hmangaihna chu afa pai lai tan che hian luang liam se adu kat oli po a accident awanga hliam te lo dam ve to in party na chon alo lang ve theya mase selamate pani in ko rial lo nui du na mu chuan boom na atok ni hian in shatlat mai achan chu achian thaber le a mei chedu em chu an in ngai zo miawa engpo ni se ti in athin urna chu abeng daya vabiak ve shim chu atum ta a mase chu ti lai tak chuwa mi pakhat hi alo in lan tatlat mai chu pa melan mu vele chuan selamate pa fanui lai mel chu atop chot he pa hiladam tur ani lowasin ti anjil ru alo lutin car accident a athi to emo antifeka a accident na chan po chu selama wang chu ni in apa chuan chu pa chu athi to ni in a shil to nge selama chuan thil om dan chu a she thiam lo hle engwang apa chuan do shil nge ani ti le he pa hi engwang a helai hmun lo kal nge ni reng ti chu angai to run na apa chu pan nai na chwa chal ngala he pa hi athi to itisia enge thil om zia ti a zo chuan apa chuan soifia har avan ti tak apa ina soifia mai thelo te chuan athin ur ati zual so athin ur thunun zo rawin kumtam tak chung tol thatu angin kalo in ngai sin ti in ang ta fok voka mi zinga po chuan omdu lovina chuak taw
Rasul hnuaiah chuan chuak luin anu thana chuan avakala anu hnena chuan aril runat na te chu avasoya reife thana omnu chuan api ina hove to in chuta chuan abial nu chuan alo ngak chara selaman abial nu hmu ve le chuan ko ngal chutin a thinlung na lutuk te po chu azia sot hian a sha anti ti na de chuan sarai chuan jong khamwanin ichunga engpo thleng se ikianga ko omring do na lom tia atiam na te chuan selama thinlung chu ati dam song song ani pere anwa sofa chuan an lo mu thludun riala doorbell ri chuan sarai chu ti hara kongka avahon chuan oli lo ni in achian paril runa ron thoi dam saktu malo kalani mase a mei chedu ber chu achian thober ina a ti a mu chuan anna le hle selama amu to boknen ril run tak chuan a hole a atuk lama chuan selama chu an in lamma ho in apa hne na chuan engwanga thudik zeb reng nge ani azota a apa po chuan zeb zo to lovin thudi ka shilta selama nu boral nu atang khan selama chuan zu a in na sa hle a anu boral chana apa he apu reng mai boxi ni khachu rui chunga motora khala wangin mi pakhada suwa ami sut pa chu no vyo ma se anun na ata na hlo mero ni lo chu apa chuan rem changa lo la in sum tam te ka pe a selaman anu na siam tha the na thi anga om turina ditani selama chu mi sluma in ngai charin anun po asiam that pha viawa masi achung ri la chuan natna tam te ka nei pha thung apa indo ta lo shila wang chuan ngaidam harsa atia apa hne na chuan kanu aya khan lo thizok la chatur ati ta hiala selama pa chuan thinrim takin khapa alo in lan chan kha asha du thu a aw chwa pui dur dura anwaya thok pakhat la chuan chu pa chu atlan bo man te ti a shil box se mase ansira lo thu vereng selama nu shon chuan thil alo tiru khiaw khapa khasum tam tak pe in selama birthday party a khan local turin alo som chuni in selama te pa fa inkar a chiat nan remalo ruat anaw pai lai chu apasal ro khom tura du luata selama le apa inkar chu ti chiat du in a beichar chara selama farnu zo lo tong chuak ve in hetianga kan in hau buai reng chuan kan chung kwa hi kan ledar vek don aron tia an chung ko buai na te chu thu nei tu pi ber hne na thlen bok sarai ve thung chu a na thona hotel a chon lo buai hle a an hotel an boss a local don wangin an lo in boss sai na sa hle a mase tu ma chuan hotel nei tu mel chu an lak mulawani selama ve thung chu airport lama kalin api lo ho chu alo wak muaka api chuan atu panei chhun chu atwat ngei mai api hi alung achato lova emergency thil ni lo se chu hlataka tingin aron thlok thing lo to pang selama chuan api chuan hotel a chuan kalpuin manager chuan alo chiao aw vat vata api chuan arung thlen vat vata du to wang chuan selama chu kalmei tur chuan atibok api chuan inchung lama thlen chho chuan sarai nen chuan anin to ka sarai hne na chuan na thok tu te ta na elevator an siam khamang mai ta che ati chuan sarai chuan achia ti in lo chang ve mai boka selama pi chuan a hma ding chu atupa duat em bialnu ani ti a si lo sarai po chuan chu peter chu sha chian chak ma achan chu achung sang bera om phachin chu minaran ani don lo ti a shat wang ani chu peter chu enjoy selin alu na room atang chuan hotel nei tu nu ani ti a thiam ta hotel nei tu nu chuan selama pa chu ko phein katupa kha a mel ka mu khan thil dik lo a ti ka thei ti in apa chuan en ko thalo ti a thiam hal mai anu pui po soi kain kadam chung hi chuan katupa hi in atang khan tu man an no chuak lowang ati zuya selama nu shon chu amil lo ve hle selama nu shon chuan ro mana ten taka nei chun zom le don ani mel tu kha chu selama pi chu heart attack awangin aba chu ma chon atlu thut maya atlu thom chu sarai chuan lo sha in avatlan ngalwat kongka akika tu man an lo hon thei tak lawa chuan na thokho cha bi chu mangin alu taroya selama pi chu chhuata lo le treng to ambulance manga dam doi in a shwaya ni nuwa sarai chuan selama chu kolin chanchin na vashila selama chu hospital a thling ve fatin api bula chuan a ding rana doctor chuan ipi hi ahun taka damdo in ron pan pui lo ula chuan adam chuak lowang anti chuan selama chung atho huai mai chutia anti ti lai chuan selama pa chu aron lut ve lola selama chuan alo en thadu vak lova
relo te nuwa an pa fa chuan an in hnia le ta api chu ron harin selama hne na chuan pawna lo omri tur chuan a shila selma pa hne na soi tur a nei ani selama pawna chuan nu chuan api chuan apa chu a hawa ifa pa hne na hian ngaihnawm dila inkar chu a thale vek mayang an ti chuan selama pa chuan a hnial thei week lawa pawna ma chuan selama chu lo thu in api wang chuan a ru a ha mel le Serra lo lang ve hlol selama chuan sarai hne na chuan apia chan chwa wangin lom thu a shila sarai chuan kati tur kati ve mai ni kha ti in a changa selma pa chu lo chhuakin sarai hne na chuan lom thu ron soi ve luama selama chu api na ko ti shirin sara po chuan ho mai chu adu thu asoya selama pa chuan sarai chu lom thu soina na thla ho ta a mase sarai te in an khen chuan sarai nu chu selama pa chuan a muta ahmangaihna saber fanu chu afa panin anin ngai zong ani ti a thiam ta sarai nu po chuan alo enve kar pon lama an mel omdan chu pa ngai viau ma se chungrila an omdan adang zar si selama pa chuan ahmangaihna sak ber ne na an in kungkai dan chu mak atinge mai ale lama ve thung chuan selama nu shon chuan apasal poisa chu lo chhek ru in aru kina pa lo pe a chumi zan chuan selama chu apa chuan ti puin afa pa hne na chuan thinlung takin ngaihdam dila selama ril ru po atam ve deuh tran ipi po hotela omto lovin kan ina ka ho puyang atita hiala chung ko kima om hawa du thu soin selama po chuan apa thu soi chu alo pom pui hle bisiki chuan atek si mana abe ka theng hil pal thau maya mase anua an security kuta alo dale amma ero chu security guard kiang alo omve me che pakhat chuan chu bek chu a en chiang chaklat he nu hi ama asara in university atna alo mu saknu kha ani nge he nu hian bek chu hongin sanaman to taka mu chuan a ri ruwa thil thalo aluta security guard chu merin ani po chuan alo she thiam ngal mai ma se khoya nge sana second hand chu an shal ta kang he an security guard hi selama nu shon nen khan una wan lo ni ringa afar nu hne na chuan vakalin bisiki sana ani thule sharu saka du thu chu avashila selama nu shon chuan bisiki sana ani chuan nakina hman tangkai na ala ne ring tlata sana chu le sakta ni selama nu shon hi aming chu asana ani a ina a hol nu chuan apasala nu chu ina chuan alo omto kongka alu rualin in la boss takin tum mak ma se apasala nu muwa chuan nel om takin a om thiam thung ma se selama pi chuan amau nu mi zia chu aman thiam viawa chibai po chibai du lo chuta heta hian rei takalo omri do nania alati zui asana tan chuan hupur om nge mai selama pi chu aruma lutin thalak lui a haina lama selama nu tel na thalak ka hai chuaka chu thalak chuan amit ala le selama nu chu kumsom chuan ma amoto si lewa angai hian ngai veng tuna among nu thar ve hi chu amil khawt lo among nu hi nu swal tak ni in mi sha tabin thil thalo alo tiru na sa to hle boka hemitlai hian selama chuan abial nu chu anina chuan shwain sarai po chuan api chu achibai ve ta a api po chuan sarai chu alo lom thiam hli a hotela anum na chan himsak tu ani thu ero ala shelo anche zia zong chu asanai chuan gil khata changa lo thirin sarai chu athi ril hle zanri ankil lai chuan college principal an mak pa chuan Serra i chu afak thiam le a lekha thiam tak ani thu le mi fel tak ani thu chu soiluamin selama po in azir tir nazara ati that sot viau thu asoibok selama pa po chu thulom om chuan tilomin Serra laka chuan alung oi ti sha takhian anu iwarwar sarai ro chuan keima wang ni leinem selama hi lekha thiam thei tak ani ve thawa ari ru pek lo wang mai ni kha ati ve a annui dar lai chuan anu shon chu ron tong chhuakin ni e athiam na zong te hi achung ko ti chiat nan hlirak manga ati chuan midang ho chuan an ngei mel hlom hle api chu lo tong ve vatin ni e ma se ka tu pa hian ama hotu telaka cha ril ru chia pu china lom alo ti a anu shon chu ngoi mak thil dang suin sarai chu eng na nge tho tia zo chuan sarai chuan college kal chungin hotela kain hlo china ati ve maya selama pi chuan sarai chu hotela ahmu to ti she chuakin
mitai mata kini don hi ti in alo fak zui luam ma se selama nu shon asana chuan na hnuai hnung tak I thokani chu alo ti le je upeka midang ho chuan an ngei zwal hle selama chuan thil thra zoi dur isha lo chuan tong ve lo mai ro Serra hian kapi nun na chan hi masin ati zuya api chuan enga tinge chu tiang thu pui mo lut tuk chu amma te ka min shit lova ati chuan sarai chuan a ho lut tuk ka ti tur ka ti ve mai ni ka ti in lo chang le a ma se anjing lo thu ve asa nai chuan Serra hi ate thei tlat lo vatir ko angala ni vatum na sa ve ati chuan apasal le selama pi te chuan an mel rum to hle sarai nu chuan afanu chu abial pa ti ina akal ti asha chuan angai to hle anni angmi hausa chung kwa chu andu lo na chuan an swal thiam hle ti ashereng mai si sarai te chu zanri an kil zo chuan sitting room lama an thu khomonga an ti ti lai chuan asanai chu chuak nula tu man enge ati an ngai to lem lo chutia anin kom zo chuan sarai chuan hotin tu a an ompui nu chuan a bek chu lo pe in a thau pal ta hlau mai chuta sarai beka tang chuan sana hi ron per chuak nut asana chuan sana chu charvatin uluk deu hiana han thlek vela busy ki sana ni hi ti in Serra chu makti mel tak hiana ena engtin nge hetiang sana man tolu tu khi ibeka thek ti a azo chuan sarai chu shil hai nge mai khasana kha avoi khat mu na ni mai ba ka abeka alo ringa chu magati soima sakber tur po shilova adin ring lai chuan midang ho chuan an lo en thopa athawang hau Bayselin selama chu en tlok ringot chuta selama chu ron tong chuakin keman ka dani kha alo ti hlawa athu soi chuan abial nu chu mingchat na laka achan him chiang kher mai chuta abial nu chu ko in an in lama thla dur chuan a chwa pui ta daya asana chuan arwa man nakal tuang ta lo chu mak ati viau selampo chuan sarai ne na chuan engwanga sana kha abeka lo omnge ani azo zui bok ma se sarai chuan nongman ka doi ti ni lom ni ti in alo zot he hu selama chuan iming cha lo nan dol ka soi mai mai ni kha an ti chuan abial pa po chuan sana chu aruk aring ani ti a thiam da sana chu selama ko ta chuan pe in min lo ring chle mai mi pa ngai ini emo kalau ti ve a ti na chuak ta dai selama chuan zui ma se abidu si lo ati ngai na shilo chuan sarai chu hosan ta to pa sarai chu an ina holovin parka chuan kal ta zoka atra zoi la chuan an chen nu nasli chu alo lang hlol sarai ne na chuan atra chan le thil zia zo chuan Serra po chuan a shil ve ta veka nasli chuan an sana shal ruk wang khan Serra chu atal buai mek ti a thiam to war mai Serra in ina thlen chuan amit sen room chu anu chuan alo mu a thil zia te zot fatin angai a thalo zwal le ma se sarai chuan engma asoi du tlat lo afanu chu mi hausa chung kwa khan an lo musit viawani don he ti rin na nen atu ka chuan a che chuak ta ngala selama pa ne na chuan vakalin afanu rilru na taka an lo siam na chan vazo adu selama pa chuan hmangaihna saber ahmazon local chu alo endo dewa ma se sarai nu zulung oilo takhian alo kal si kafanu choya in som te a sanarwain pu le ta ya ti a thil zia zo chuan selama pa chuan conscious wa mai ni kha ngaidam pu gadil to lo malo ti a ma se sarai khamit tuine na hotlat si kafanu hi mosit na nen in enani chuan in ro pui takhi ka chat som fik mayang ti na tong chua khial selama pa chu henu laka hian thin ur hau lo achan chu tun ma in alo ti beidong to tlat ifanu hi ka fa pa hian atin na ngai lowang ti ka tia ma che ti a atong thlaman hu chuan sarai nu chuan a chwa san tam hawa selma pa chuan huat ena en phal lo shim ani mel chuti lai chuan oli chu phone a apanen an lo in hel ve na sa hle a accident a chang khan apa chuan a pocket money ti tlem sak duain guest house te takte a tir hiala rethei tak le mang ang takin ti Serra in sha chuan oli chu va pan naya enga tinge I chuan pa in puitir mai lo ati chuan oli chu angoi top adin mun chu aza puyu wangin selama hne na chuan engma soilo turin angen hiala selama lo lang ve ngalin anlam alo pan ti amu in sarai chu ein thiar film ta daya selama chuan thata ka bia ka tumlai chuan oli chuan alo chang thadu tlat silawa selama po chuan kal san top
sarai chu library a chuan lo omin selama chuan ava pan hnaya ahma zana thil thleng awang khan ngaidam te avatil ve a sarai ero chuan kalbori tura lo shilin tunari chuan ahmu pe lo thu lo shil ala kalsan te izui selama chuan abial nu chu ti lung oi da na ngai tua neu niwa ina a ho nu chuan anu shon chu chhuwa chalin sarai kha pu chhia lu itum tiro ti in azo tamia asana la chuan chou ar hian finfiana inei lo chuwa min pu veri ngot chu alo ti khum sal selama chuan sarai chung ai thil ti awang khan i tuar ve khopang ti na kalsan maka asana chu angai thalo viau chuta call dungin a account chu apasalin alo check ti anlaron shil zui asum lak luk zo zai te kha shi chuak don ta ani hitin aril ru tlan chena sa hle zana lo ni chuan selama chu abial nu te na chuan kalin abial nu mu dan tur ringot chu ngai do a ma se abial nu chuan chhun lama khan a mu du lo tho shil bok si ati ngai na chilo chu ka ra chuan om ta top mai ni zan kho a han hu po chuan abial nu me reng reng chu a mu si lo zim kho a lo war nu chuan selama ril runa chu ami tuet la ve ta hial ma se chutia a lo shut lai chuan sarai te chen om nu nasli chu lo langin sarai ne na inin kar a chalauti ka shiania I boina chin fel the dan tur ka shilang che ti in selama chu barberos te na chona shwaita a barberos chuan selama chu lo hawin sarai ril rutina tuini mo ti in alo tong khum sal chala selama la chuan angei om tok la khian lo changa chuta barberos thin rim chuan selama chu a khoi ta buan buan mai an pani chuan an in swalta chu vele sarai chu lo tlanin aron chel ngal thuaya no pangchia angmaya anin swal tak chiama wang chuan a hauna sa hle anbula muimul nei loading vering po chu hau chun zon ve ngalin an pil phengpungi imulaweng ni towel valavatro atia akal san zui le tamok selmale barbero sate chu inswal to lovin muimul nei te nen chuan thu howin anti ti tanwala anti ti na zara barbero sa chuan selam hne na chuan sarai beka kha sana kha inushon khan a khunga lom atita nasli khan sarai chu sana wangin athang tom te shat khan security guard ne na chuan asana shal na chu awazot le a security guard chuan a farnu ne na a shal ti alo shil chuan nasli chuan thil omzia lo shathiam ngal nasli chuan a chuan pa barbero sa chu thil omzia a shil le chhong chu ni in chung thil zong zong selamana sha chuan anushon chuan Serra chu atal o tir ti achiang ta kwar mai sarai te in kongka chu mi pani hian an lokika anu in awa khon chuan a poisa puk na te lo ni in ba lo thin an tuma ma se sarai nu chuan pek tur anei mai si lo chuti lai tak chuan selama pa chuan in lampan chuan lo kal chho meka a me chem hangai masak ber mi pani in an lo din chil reng lai a mu chuan a chan vata in poisa abachu ka peng cheu ti in anma a chuan adin tarana CMS Holidays Turkey Greece Tour CMS Holidays to ani puibo ruak tomlayin Turkey le Greece Tour website kan tume Turkey group toura itlo tor khwate Istanbul Çanakkale Izmir Efesi Pamukkale Kapadokya le adangdangte Turkey toura hian Christian masate mun poimo tak takte tirko pole lo che tlatto na mun le thupuana kan mu Asia Rama Ocean Pasari Efesi te Smyrna te Pergamos te Thuatira te Sardis te Philadelphia te Laodike khomun luite tlo ani anga Christian minglam masak na ber Antioche khwale Kapadokya te tlo ani bokang Greece ram Greece tlo tel dutan Athens khopui po tlo thei ani bokang seat atam lova booking ti ran anga ye booking ti na mun CMS Holidays government approved tour operator Mission Veng Sikul Puikon mobile number 9436353101 8794631467